F-35B Lightning crew hi Kovel ral tuam thiam na sang berber 5th generation jet fighter zingami ania Lockheed Martin siam ni in abik takin tlang sang le mun cheng chia tlan chona mun runway toy te chau om na mun atanga thlok chok thei tura duan ani aminga bi om hian STOVL short take off and vertical landing anti aintira hei hi ani na poimo tak pakhat ani F-35B ni na poimo zualte STOVL technology anung lama engine nozzle kha 90 degree in a inher thaya a cockpit nung loka hian lift fan Rolls Royce siam ombok heng tawang hian helicopter ang deuin vana ading thaya mun zim te a atum thei bawk ani steel capability radarina a hmuh mai lo na tura siam ania a pian hmang le a siam na man ruate hi radar wave lak sak thei tura duan ani ral thuam po a chunga a thup vek thei sensor fusion pilot tan thil hmuh lo le hriat lo awm mang lo a helmet mounted display system hian thlawhna chhehvel 360 degree in a entir theia thlawhna hnuai lam thlengin pilot chuan a hmu tlang vek thei ani F-35B Lightning 2 hmang turamte F-35B hi aman a to awang le enkol a hau tak awangin ram tam takin an nei lo a hmang tu langsar zual te chu pakhatna United States Marine Corps USMC-10 an hmang na saber anihna United Kingdom Royal Navy le Royal Air Force 10 HMS Queen Elizabeth le HMS Prince of Wales aircraft carrier an hmang pathumna Italy Navy le Air Force 10 an nei palina Japan le Singapore heng ramte hian nei an tuma thok chuak thei tura inbuat sei mek an ni F-35B hi adang F-35A le F-35CI in aman na tau bika US dollar million za pakua chuang ani tlang pui a chan chu a vertical lift system kha siam a hau tak awang ani ma se tui chunga long lian atanga thok chuak thei ani awangin ram ven himna konga a hlu em em ani